hei azia lo ni o bom kam man tia chowangin alo tak tak te ni phei chuan hei tun hi katlan chuak vat zo kang tun so bom so tulam pangten kal chua chua an lu ta so atak tak aniang chu police nen bom so tu pol ni tak te nen a inform thup sian tlan lu dur se tak aniang chu apuak le enga mate pal nge tlan chuak vat zok te ang hello ma kan kal te nge halai mun hi nuam ne o nuam takani dia ya na hei han pangpar ko han moi zia a color hi hei moi takani tilai mun he oi apahan nuam tak em thiang lim fai he pak mun zia hi hei tar lampi le pute anuak akhi ke po hei na chin kha ni tun hi kan gym ka kalna thin atanga rei hlawak lawa ko omomo tumangin ka gym the don tak lawa chuan tihian tak kal de ya anuam ve em halai borak ya thovengin anuama pangpar kala hi moi engamo ka soidu tak soin ti mei te ang khonge thutna kan zong nge tahan dayang kida salam te pokat kal kuala nga hai halai mun hi anuama mo thoveng tukta nuam reu takani chuan kan nge ka soidu ti chuan mo soidu ya hi kan nei thar tak ni chu sem katuma min kom the si lawa jima kal le the si lawa jim kal katuma ma se tumlang na lama he ka kal ta he tuna kom na pa khi jim ka kal na atanga lawak lo wan nia anuam khop mai Christmas do na te po a chei moi thei khop mai chuanin soidu riau ka nei de ka tumo cái mình cái đồ nhẹ cái sẽ tất nhiên cái sự lâu này chính khá gì mà cần cần thì gì mà trong cái import ra đi xa gì mà cần nói tổ xí lâu cái kia ai rồi là cái rồi dân chung á cái chạm cái em ấy thầu giống cái khắp bây giờ ngay thì chú vắng chú anh em thì cần nói tổ xí lâu cái kia đã cái này ta làm turin thấy cái đó bình gì mà trong cái import ra đi nó xa mà sẽ thì có bậc là minute nga po ko man de ma in min kan chua ti rek ka chu hai he kan pu chu van pe ma de o bai sa kai ne min kan chua ti rek ka i karin lo de in chu pe la chuan eno mo thil motor tang ka lo ka lo mi ma se pona tok sang hak ho po kha an ho rim ta vek boxia engi zia ka te ka vazot via ani bom an lo phum bom kaman man ti a karma sa tang to khanin bom kam vel chung chang information tam donga tia ma se hi tu na hianin an rot soya an rot telea tia laklo lain chu kan plan chok ka dur chu ni deu perra oi ha ka ngei re ul to mi ma kan man vak lo nak lai voim ka na chong ka tia re de kom ve ang ta ka hi kan ti nak lai ma se tum lo takin ti ha ni box sia ril rol ron ka se tu tak chu hi nia Christian duin ji mate kan kal ve ni sa a mai ro chu tiang chuanin bom kam te an tia kan tlan chuak le ta dur chu ni ta ka ril ron lang chu ho kan nun na der thong sia hi cái tia gắn nó đỡ thốn gì hi cái sự chiang cái chia này mình xét nun tir mình mà cái tia tụng na hiền kan ni tin nun hi second cut po kan ta ni lo sia cái tiang gì mình na vel mấy po bom mình lo phum du bom mình lo kam du ni chuanin cái tia cái ru hiền
mun him ching ta na hianin alo lo zia hi thuin se mai la ka se thar tuna takin ka se thar le em meya chu wang chuanin kan ni tin min hi tangkai takle thataka pathian do dana kan man hi awan lo tul tak risel do ajim lo pe ti lovin tok i tum lo lama tuak dur te pokal lo tong thei renga chu wang chuanin kan ni tin min hi tu po in hlim taka man hi kan thu veka ama ero chu hlim tak ti khanin kan thara ma khwangai tak chungin etik nge kan kal do khovel kan chwa san don ti tu man kan shelowa chu wang chuanin kan ni tin min hi sekhem khat po kan ta ani lo wangin kan ni tun min hi hlim takin kan thara ma khwangai em chungin uluk takle hlim taka man hi tu kon kan thu ani ti hi ka se thar le khop mai alai mun hi hei anwa ma ka se tak khan a thoven no em meya adang so lam po so kan mu le lo kang chu jim ka jim thei tu ka jin thei lo ta ka chuanin tum lo lama pak nuan taka hei karon ti ta teu ta ni hi po ni se solam se vakal phatang o he thing kung han moi zia hi hei tilai mun hi nuam tak ani he tilai pang park te hi an moi em khopa hei tarlam an wak na sa hle ani chuan hei ta hianin avar atlar pheile pat maya solam so vakal chinang o eng poni se nal lutuk hei chiang lim boxi hi how you doing guys good. hei telai hi ten kan pheya he pak te hi mo zau fashion si lo hianin anuam ve khop mai thalak chuai na ka hual ania ma se en ti tim mani hen kan tul vel to ko mo alo rem le talo ani hi oi khilai chon van khiu ro hi sai wo hei ang lo ke kong hi tam ka hi hei ke kong hi tam khop mai ati hianin heta hianin mi in khan anu wa ka exaran la athen chon tlana mi exar lakna ani deu ber mai pak mi exaran lana sa he pak ka hian mo ta kan thule loko nang ni in zinga hian thite pinam ve to thinen mana khan ka video mas ni kumlama dei to khan ka video ang lo han he ka video a han ke chu pathian zara kan dam chuan he ti he ka or em ta achan chu in lo thiteu ve thin to ngai ani chuan kan nun na kan ta ni lo zia hi chung tok te lo thi ve tek to te ta na lo chuan hi hriat thiam hi a harra mi pakhat khanin min comment na khanin ti eu deuh khanin pathian zara dam chuan tiang ve han min ron tia chuanin ma se ka dem mi alwa achan chu ni e kan chak that lai chuanin hriat thiam hi a har em ma ke pokan ni thian thowa ama ero chu he kalo thi teu ve tek to thina chu atang chuanin kan nun na hi ader thon zia le kata ni lo zia hi ka chiang to chu wangin ka hun zong engkim mai hi pathian tu lo chu eng ma hi ka soi ngam to lo shima nal pandra ti chuan dam te pathian zara kan chuan ti tong kam mang lo chuanin ke chu ko tong ngam to lo kan ngam to lo shimani chu wang chuanin ani a tu na po ka soi tak ang khan chu lo atak tak te alo ni phei chuani atak tak po ani nge nga kha bom su tu ni om tak te kha an tlan lu ta a enga po ni se hetiang hi he thina thi tet na lo tok to thi tet ve thin chuani kan se thiam em lo manga tok ve ngai lo tan chu se thiam po har re nga tu ma kan in dem thei lo ba ma se ke ma bi chuanin
he ka tong kama pathian nin pathian zar kan dap chuan pathian in remati chuan pathian in remati chuan ti lo chuanin ke ka tong kam hi ka soi thil hi ka soi bong thil hi ka soi pop ngam to lo sim sim ani chuwang chuanin min lo hra thiam dawn ania ti kha kan soi tel du sang bokani chu em ko ni se ka bidu te min lo answer le wangin kalom bu ke ka ru tuna tak ka ru ve noi te kan lo soi ve zoi ni kale pathian zara in lo dami in lo hrisel zel lo dania hun man nuam ve ule bye bye